Vawiin hi ni 12 April 2022 a ni a, hei Tuikual Presbyterian Kohhran te work camp turin Home Mission South Tlabung khuaah kan zin dawn a, Tlabung Chawnpui Pastor Quarters hungna te kan siam tha dawn a, tin Good Friday te pawh kan hmanpui dawn a, chutiang chuan hun kan hmang dawn a. Vawiinah hian Tuikual Kohhran atangin mi 25 motor parukin kan inzui a, ih motor parukah kan chuang kan insem a, tichuan kan kal dawn a ni. Hei kan hmuh ang hian Work Camp Tuikual Presbyterian Kohhran Home Mission South a Tlabung tih ziak a ni. Hei motor pakhat a ni a, hnung lamah hian la rawn tlan dawn a, tuna kan awmna lai hi hei kan dinna hmasa ber a ni a, ih Tropic of Cancer zawnah kan ding a ni. Helai hi khawvel pumpuia hun hmun pawimawh tak mai a ni a. Helai kawngpuia line kan hmuh hi hemi line tak mai hi Tropic of Cancer rawn pal tlang na lai a line zawn tak mai kha ti hian an chhinchhiah a, a zawn takah hian hei lung hi an phun bawk a Tropic of Cancer tih hi an phun bawk a ti hian aw a chhiar thei em aw umm ti hian chuan he line hi hian khawvel pumpui kha ti hian a vet kual a ih khawvel pumpui. Chhim leh hmar a lai taka then hrangtu kha Equator an tia. Chuan chumi lo leh hetah hmar lama a then hranna dang awm leh kha Tropic of Cancer an tia. Chhim lamah khuan awm leh a, chu chu Tropic of Capricorn an ti bawk a ni. Awle hei kan team te aw bye bye aw hei pawh an lo kal lo kal zel e aw an lo kal zel e aw pathum chuti khan an tlang ta a kan hnungah hian motor pahnih an la awm a. A rawn thleng tep tawh ang kan lo nghak dawn ni. Keini hi a hnung khar tu tur, a hnung ber a kal tu tur kan ni a. Chuan tunah hian hei nula leh tlangval kan phur a keini hian nula Eleni hi kan phur a, chuan hei kan buang hian tlangval Maria kan phur bawk a. Ani hi nula tlangval an nia tlar hnungah kan thut dun tir a. Local to local to tan lo ding to. I kut te lang hei. Lo ding to kan vain la lawk tel. Keini team hi tihian keini hi hei helai motor ah hian kan in bank khawm a keini pali hi. Vawiin chu nileng in kan inkawm dawn a enge kan sawi dawn kan la hre lo ni thil chi hrang hrang nileng chuan sawi kan sawi teuh thei ang. Muthluk awi lo. Darkar engzah kan la chuan dawn. Kan mu dawn lo kan kan la chuang rei dawn a ni. Chuvang chuan nuam viau dawn a ni. Helai hi Tropic of Cancer tih hi an ti tha khawp mai. Tourism hei hi Tourism Department ho siam a nia. Chuan heti laia kan hmuh pakhat zawk erawh hi chu ihh Geography Association of Mizoram leh Mirsak ho siam a ni. Aw tha khawp mai. Le em. Hei ni chuk mai helai hi midum kham kan tih khan hei cross te a awm a electric ban hian a ti mawi lo zo nih hi a mawi hle mai kan ram hi va han mawi tak zing kar boruak thiang ala nia hei tun hi zing dar zang en tawh ahh zing dar riat a ri tep a hei chhum in a bawh chuk mai a chhak tlang khi a nuam em em mai a ni. Sumo rawn tlan a kan hmaah hian motor pathum an tlan tawh a kan hnungah eh pali an tlan tawh a kan hnungah hian pakhat an la awm a eh khawkima te ho an la awm a niang hnung lamah. Keini team hi chu kan picnic type deuh hlek a ni. Hei tlangval Maria pawh kawng sirah a hmun rai rai mai a. A Bethel a hei tlangval Maria Bethel mek a kawng sirah. Keini zawng chak chi kan ni reng reng. Kan ti ti tui viau maw kan tih laiin alo alo ngawi vang vang kan thusawi te hre mang lo maithei ni. Kan ti ti nasa ropui mai si a, a va han nuam tak thli fim aw eee hei nuam tak a ni nuam tak a han chawl lawk a ni e. Mahni hi lan ve zel kan duh bawk si a ti hian kan tih mai loh chuan lo ding tar teh u. Maria Maria lang hin kha lang reng alawm lang reng alawm tikhan aw Maria pawh Bethel-a sirah tikhan eng emaw hmui awm e tikhan aw tikhian kan lang vek chi hle mai hei te hi hei chawhmeh zawrhna aniang helai hi maw nghah loh dawr kan tih ang chi kha a ni. Helai hi midum kham a nia hei a mawi kham mawi tak a ni pui tak a ni he lam pawh hi kan en kual zel ang a Sialsuk tlang midum kham eee van mawi chuk chuk ve fresh lutuk maw kan ram ngaw te hi khut a khu dil te a awm a mawi khawp mai. Chuan hei Maria a rui a a Bethel zo chiah a zial an zut chhun zawm nghal a maw a style ni tak dai rem rem nuam tak a ni nuam tak hei Maria motor rui pawh a har nghal vek khi pawh a ni ta chhem a a nuam tak tak a ni hei. Sam nei lo pawh a phe lep lep mai tih tawh a nuam viau a ni. Hemi te pahnih pawh hi shooting hi ti reng mai nuam in ti lutuk a maw Helai zin man chen chho hi tlem in charge deuh hlek ila tha hi nei a nuam an ti vang a. A nuam rem rem hle mai thi tawh. A thaw rem rem ta. A nuam vel vek a ni mai helai vel hi chu. A nuam erawh chu hei bawlhhlawh hi lo peih darh leh thin a kan ram mawi lutuk mai hi a zia lo thin khawp mai heng hi. Heng lai bawlhhlawh peih hi heng hi peih loh ni sela saw lai bawlhhlawh peih na tur chuan peih sela hal emaw engtin emaw a tih riral hi a tha khawp mai tih a kan peih darh hian a tawp a mawi lo lutuk a ram hmangaih loh thlak tlat. Umm hei helai hi Hmuifang tlang a nia Hmuifang Hmuifang resort a ni a hmun nuam deuh mai a ni a hei nula Ellen pawh a zung dawn e aw tek tum awm aw chuan hei helai hi tourist ho ina an enkawl a ni a ke kan walk in dawn tlabunga Ramthar committee an tlan rual tawh hma lamah khawi kal dawn e ni maw e awle awle e kalu kalu kan rawn zui ang cheu last hei hi hei ka thil eina thu hi bawlhhlawh bawmah tiang hian peih thlap thin tur a ni a peih darh mai mai lovin umm chuan helai hi an thil zawrh hi kan ti lang lawk ang hei helai hian tiang hian thil chi hrang hrang balhla te hmawmsawm inchi grape apple chuan hei mizo thar papaya bawk a chi hrang hrang hmawmsawm a chikim khawp mai khawchhak lam khawchhak lam product te pawh a awm a. Hei hei rice cake a fawm a pawmawi te te pakhawi te te team an ni ni hi hei a hnung ber a rawn tlan a kan lo nghak deuh a tah pawh a lo awm a. An Bethel zawk a saw laiah khan vawi khat kawng sirah. Hei hi hnung ber an rawn ni tawh a ni hi an an keini hnung ber a kal tur kan nia kan lo nghak a an ni hi kan zui dawn a ni eee ti chami pawh a nuam em ha thlak lo maw ha thlak lo e motor rui lawm lo maw keimah ka rui deuh hlek e aw ni maw mahse harh chho mai ang a aw chei hunah an ei teuh ang a. Nuam khawp mai boruak hi helai hi Kawng te a motor tha maw? E tha e hei kan tuang khawp mai. E lawm e. Hello. Enge? Nuam vawiin chu khawlung pawh awm lo a maw? Boruak a zinna boruak khawp mai. Boruak khawp mai vawiin chu. A dai. Hei boruak lum uap tur kha awm lo a huam tawp. Keini chu Mari hi rui a mahse an theh zo hi zial an zu nghal a maw? A style hi dangdai em mai a kan lawm a ni. Ai ka hrat awm lo keini chu zial zu tan khawp. Zial a la zu thei kha chu. Amah hian a zu daih. Amah chiah hi rui amah chiah hian zial a zu duh maw? A tha e kan thla muang a lo. A hruai te te a pa hruai te hi phur khawp mai a tha a hnung chiah kan tlan dawn ni te kan zui char char dawn aw ka rawn um ang cheu kan hma mitin tlan chak ang reng khawp mai a um deuh hlek ang ngai aw ka rawn um ang cheu um le keini pawh kan move thei. Helai hun te chu nei la sial suk tlang ah te helai phui fang tlang ah te hian an leng vel la khi lai thutthleng ah te hian an thui la nuam viau tur a nia kan kal leh tawh a ni. Le kan pawl te sawt a sawn kal tawh a kan zui ve nghal ang. Ka rawn thawn nghal che ho tunu. Vodafone chu awm ziam lo hla Eleni hotspot clear a ni. Thenzawl kan thleng leh ta a chuan Thenzawl ah hei kan intlar hei lai lai atang hian hei kan intlar phei te hian motor pakhat pahnih pathum pali panga kan hnungah hian pakhat la rawn kal dawn a. Tah hian hei Vantawng Hotel tih ah hian kan ei dawn a ni. Tah hmunah hian. I lukhum par atang khan kan rawn chhui tawp che. A pu ban ban pawh la bar hlauh hlauh mai Kawng an a ni bawk si lo a lukhum par khum. E khi u tawn a pawh a puar tawh a ni maw? Kan hnung ami te an kan rawn tlan sak keini pawh an. Mawi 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 te motor motor an rui a tlan theih loh ding lawk te ding lawk te an ti zel. Eee khe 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 nge mess a ni. Eee hei pazawna te pu faka te. Eee hei mari pawh an chhuak peih lo. Chuan hei eee hello pawh hei cooking te an lo bar mek a ni an han nuam dawn tak em Pawnmala te Pawnmala te Pu Duhthana te aw an va han nuam em aw te chawi ho te hi lo an nuam eee kan chairman pawh hei Ramthar chairman pawh a la harh vang ta khawp mai. Lo fit viau a ni. Chuan hei eh ni pawh kha enge in a tui em? Aw kan hnuai rawn tlan. Ka rawn chhawm deuh hlek a mahse an muang deuh hlek a ka rawn tlansan ta a ni. Ah hei Putea kan upa senior pawh upa nen ri vak mai. Kan ei kham der tawh aw kan lo ti mawlh mawlh mai a nia hei. A lo la fit khawp mai Putea pawh hei chau lo a la harh vang tha khawp mai. Tunah hian dar kua leh chanve aw hei a thleng hmasa ho chuan ei tawh Putea te an lo ei zo tawh a an lo kham der tawh a ani hi zing atangin a tuan tha khawp mai hei hma suai char char a a team ho te nen hian chuan ani hi ani hian an zui bawk a tian team khat te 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 hlui khat hi motor pakhat zel an nia tihian. A nuam khawp mai hei video hi ti hian kan match hi hei zawng hi a ni a hei vawksa vawksa te pui hnam chhum han hetah tui kha a nia chuan sa. Enge? E tui dawn i ti sia. Bawl vel niang. Chuan tah hian salad. Tui ber. Ma he e puma sanga pawh ei teuh mai a ni chhungkaw tlawm lai nei ania. Kan nula pawh hi a tui takin a ei a a lawm ang. Khawrh zang ei E khawrh hnih ka ei. A tha a lawm ang. A hming chuan khawrh thum a nia mahse a tam lo a kei chu a. Kei pui hnam tui hi tui ka ti a hei ti hian maw pui hnam tui hi in ila enge ni min ti refresh ka ti a. Kei pawh ka in ve ang i sawi tak ah chuan. A kha hi kei chu ka duh a. A tui ni maw hrisel. Medicinal plant Sorkar pawhin a medicinal medicinal plant a tih damdawi tana hman a puan te zing ami kha a ni a, tui lam hi maw a tha zel. An chawhmeh hi tha tang pui a Chuan hei kan thiante an rawn thleng an ni hi last trip an nia eh Pumawite motor in an ni hi an rawn thleng chiah a an ni hi a hnung berah an rawn tlan a, Pakhuaite a nia Nuchami. Nia, Pu Mawia ani pawh a tangkai tur mistiri chaw deuh a ngai. Mistiri hian chaw ei tha lo a ni. Le tunah hian dar engzah nge dar 12 leh minute 10 a nia. Hei tlawng hnar pukpui pukpui lei a ni tlai hi pukpui bridge a nia chuan hei hei hi tlawng hnar kan tih fo kha a ni a hei thal lai a ni a tui a kam khawp mai tui pawh tlem khawp mai a hemi hemi kam zelah hian kal phei hian hetah lui kamah hian in thlak thei a khulai li vel khaw thuk deuh lai kan cheng tawh a. Ai khu khulai tui lang khuan. Nuam viau ni. An ni hi chu hei thla hi ti hian a in lak reng mai a in post reng mai nuam hian ti em em mai a. Chuan he lampang hi thlang lampang a nia hei a luang tha deuh deuh a hei hi lui mawng lampang a nia. Helai hi li ve deuh hlek a nih hi tikhan lui te dawn deuh deuh mai hei tlawng hnar a nia a la lui hi a la a hnar lam chu a la te khawp mai sairang velah chuan lian viau tawh a ni saw lai saw pukpui bazar bazar nia chuan eng ngah hle mai. Ni hi a sa awt awt lutuk a tunah tak hian dar 12 chhun dar 12 vel a ni a kan hmaah hian motor pali an tlan tawh a chuan keini pangana kan nia kan hnungah pamawi te te motor hi la rawn tlan mek a an la rawn thleng ve lo a ni. Nuam thei khawp mai hei. Hetia chawlh zeuh zeuh loh hi chuan a ninawm dawn lutuk a, a nuam viau zel ni. Hei hnar lampang a ni tlawng hnar chho zel tlawng hnar zel a nia. Le hei sa zei kawn kan thleng leh ta a kan hei sa zei kawn uaim e in an lo siam a thing squash tui dawn khawp mai nula fel deuh deuh nula hmeltha deuh deuh an lo chuang a an lo awm a aw kan team te a lo thleng zel a umm. Engzah kan pek dawn hei pawi in man hi. Tlabung lam tluang kan zawh mek a tunah hian Hei kawng pawh a nuam khawp mai a sawh gear chak lo pa ni maw gamchha phawrh hman mai lo ang tlabung road chu hei a lo chuti vak lo ni hi thal lai pawh ni se la a thlengah tui te a tling a kan ber tawh khawp mai tlat tlat a hnung lamah hian hei hei hlawm hi kan nia hnung lamah hian nula Eleni amahin a chuang a tlangval Maria rui sal tuk a motor takah min pakai chhan ta a. Eleni hian a ngaihtuah khawp mai a lo ngaihtuah zui zel se thang chuan hei hi kawng a ni a nuam khawp mai lunglen thlak diai diai khawp mai umm tla bungrua te chu a van nuam tak em. Hei keini ho hi heti kan ni tawp mai ni. Ka bung kan thei tawh a uak thur mai. Lenkhang. Ôi thật lệ lệ khóc mà. Kan let tha leh lawk dawn ni thla kan lo la hman lova hei hi phairuang kai nia dan tan chiah a. Hei hi phairuang lui nia hmuhnawm ve hrim hrim. Kha phai ruang lui kai chu ni. Phai ruang khua a nia. Boruak hi a lum hep hep khawp mai a mum a lum chur tawh mai a ni nuam tak a ni nuam tak hei mi an en ula kan mawm hlup mai a ni kan tlawrh kan tlawrh tak liam liam tak kan ni a kalkawng lah hi hei a sat chek chek a dik thei lo reng a sawlai saw an bazar ve aniang ah saw a thawmhnaw a sen te eng te a va han an va han zuar style rem rem ve te hi kan pawl te an awm hnaw te kan pawl te an lo awm vek a ni tah hian a awm a hei chengkawl te a awm a kan en ang helai hi Mahruai restaurant phairuang kai an mahni an lo pe ni awm e aw lo pe reng ro a inang lo nuai awm che ang lo ve ei duh dawn ang tawh lo a buai zual a te chau chuan. Chau lo ve aw hei. Pu duh thlan ate. A chau lutuk a ni. E chau lo ve nuam kan ti khawp mai. Khai a ngai mai thei ni. Fit hlawm khawp mai ni nain pei thei kawng khat nuam vak lo mahse. Hei Pu Vana pawh a dam leh. Aw Pu Vana pawh kha a han ruai deuh bar bar a. Mitthi tho leh a ni. Bethel Bethel zeuh zeuh. Min kalsan mai dawn ta maw kan tia. Motor hi tan bam mai ka hre midum thing midum thing zai midum thing zai dam lo hi ang kan tia kan lo khawngaih lutuk. Lo dam leh ta ni maw? A lawm hle mai. Ka chhuan ang pawh fit hle mai a, rin aiin a la tha hle mai a. Fit a ni fit. A lawm hle mai. Kar leh ah kal leh nghal a tur awm che te a ni hi. Hmuifang hmuifang ai chuan a lum ta halh mai ti lai kha. A lum vek a ni tawh vai Pu Faka te zin ram thar hrat khawkheng an ni a ni hi hei ni tel lo hi chuan chet thei lo. Hmuifang ah jacket an phawrh sak sak. Phairuang kai ah thingpui in kan thingpui kan in a kan chawl mek a a hei pangura te padawla te ho an chau em chau lo ve in in tawm mai thingpui te pahera te in tawh e puar chau zawk chau lo e a nuam lutuk hei nuam kan ti zek a rin aiin saw lai mi bolero thleng saw a ni hei le tlabung kawng four lane tur tih hian hei zau deuh deuh hian an lai a ehh champhai road lampang ang tho kha a ni champhai road pawh khi zau tha tawh khawp mai a tlabung road pawh hi hei ti hian zau duai mai a ah truck pathum pali te chu a insul pel zut zut thei ang chu. Tihian zau em em maiin an siam a ni. Hunah an metal hunah chuanin tlabung te pawh hi hnai te a ni dawn a. Hei thawktute hi enge NHIDCL emaw ni a nia. Tha dawn khawp mai. Tlabung kawng zel ania i tlai lam dar thum leh chanve a ni tawh a lum hap hap khawp mai a boruak hi uap chur kan ban chur mai a ni. Tlabawng kawng chhia kan sawi fo a hei a tha lai Tlabawng kawng fawr len tur zau deng dawng tak mai an siam kha hei kan thleng ta helai vel chu an lo siam zo tawh a ni hei zau nuam tha hle mai tlan vek thei dawn a ni hei an en chiang tak tak teh ang. Hei hi chawng te kawng a ni maw kan chiang lo tlat kan in tan anga kan zir chian angai a nih chu. Tuikual ko kan property committee ang deuh hlekin tlang tlabung kal tur chawng te ah kan tlang daih chuan in kan awm ka ti chuan le Hmel hriat ang tlang dawn ta a eng pawh ni se kawng hi lai hi helai eng nge an tar tah hian eng nge an tar kan en ang aw aw tlabung e heta kan rawn kal zawk ang e chawng te road kha aw saw helapang hi chawng te road kawng chhe zawk Helampang kha chu ah chawngte road kha a lo nuam e tih kha tlan tlang mai chak awm. Tlabung kawng hi tia comment chho chiah kawng. Helampang hi tlabung lampang kawng chhe zawk ah. Kawng nuam chhungkhum pawn a inthiar awm loh na khua. Kawng nuam tak mai tlan kawng nuam tak mai kha tlan a chak awm teh reng reng khanin. A nuam lam kha chawng te rawt a ni tlat mai a. He lamah hianin kawngka zimah chuan kal rul tiang deuh khanin a zim lamah kan kal dawn ta a ni. A zim zimah kan kal ta. A zim ta hle mai. Nuam dawn asin mawle kan thleng hmang mawle hello ah khan le an tlan mai dawn mawle in phone ta mai la. Hei tuna kawng peng kha kan hre lo reng hei nula Eleni hian lo tleirawl nula aw nula tleirawl mit fiah tha la naupang a pawh la chuai lo maw khaw hawi zau khaw hawi lo zau em a dik chiah lo hmu zauh mai a kan tlang ta lo chuan kawng dik lamah ti chuan tlabung kan thleng ngei ngei dawn e nuam deuh ang tlan par par anga chawng te a kan chhuak hlawl dawn ina ania tlan zel ila chuan kawng kha tha hrim hrim anih kha kawng zau kha kha khatiang vek a Aizawl thleng a rawn kal chuanin eh Lunglei thleng a rawn kal chuan a hnai khawp ang tlabung pawh hi hei thlang lawk in tawh dawn a thil tum chuan maw a kawng hi a chhe hle mai lampang chu hetah hian a chhuk thla dawn a khu ral leh lamah sawn hetah kan va kual dawn ni awm tak a ni a piah kawrah chuan duhthlan tur a vang ve tlai chu li a li lung mai a kan risk ang come on come on. Hei four lane tur hi ti het an lai duai zia mai a Fur ah chuan kawi chiau tha khawp ang khi ti lai kan pelh tawh phei kha chu a zau deng deng khawp a mahse an la lai zo lo a hei pawh hi la lai zo lo an laih puak tawh lai chu maw tawk zel mai a ni zau hle dawn tih hi chu a hriat a chhak lampang hi rawn min deuh pawh ni sela a rawn min thleng pha tawh lo ang a tih tur an an lai zau chhak lampang kha. Hau lo mai ang vai ni nain saw lai zau lah chuan min lo nghah mai lo nia a hmuh hmuh a rawn tang a vai tangin kan ti ange Dhanyabad ti na nge ti na nge hre miah lo nia Dhanyabad kha ti na nge thiam maw e ti vai pa kha bo ram male e ti Dhanyabad kha ti na nge good morning ti na lo nia nge tlai lam a tawh ania Dhanyabad kha an tih thin kha ka hria maw tha e vai tawng hi chu hman mai mai tur amah la to lo maw vai tawng hi chu Chung hi a rawn thut ang tih hlauh. Hei a rawn per chirh tlang a rawn per zau deng deng khawp mai a mahse kan hnungah hian motor pahnih lo kal thin saw tak sawn scorpio ang hi mahni tho thu dun khat te leh thu mawi te te dan part 1 te pawh ka dah maw a dah ho bike kan kan nuih zat tak hi a taka kan nun a ni sia. Deng deng hei tlabung road a ni e tlabung road tlabung road hi a pui khawp mai a hmuh nawm a ni e a sawh gear pawh hi a vun khawp mai hei ka bana pawh hi chirh tlang hei a rawn bet hlawp mai chirh an siam zawh hunah chuan nuam ang chu aw Pathian zah kan dam chuan kan kal leh ang tlabung dangpui thu special number 1 lei turin kan la kal ang hran pahin dam phawt ila dangpui thu hawn dawn chuan le a call tha leh chhia chhia Rian ai ten tih vel hun chi lo ai ten tih vel te maw hei hi tlem sang hret ah hniam hei pawh hniam viau nia mahse a zia te a ti lian bawk ang in pui pian nasa i thau hi maw ziam lutuk a hian motor ah hian maw hei hi tui tui chawng hei hepah hian tui chawng bridge a inti a e an awm dawn khu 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 ta khuan inbual a inhleuh pui ten deuh khu lawng te a awm a lui hi lian dek a nih hi a chak a kan hmu a hetah hian chak a chak a te Tlabung i lo thleng ta tih in tar a hei khawpawn ah ah hian ka han chawl dawn a ni hnai ta duai mai tunah hian hei map ah hian a lang a tah hian chuan khawdai a nia ka inghak khawm bawk ang a tang hianin aw ta tang hianin kan lut dawn a ni. An zung sap sap mai a umm Baptist nge pawl tih te hetah K3P lam te ah thlang lam hawiin an ding far mai pa ho pawh eee kei lung a leng a niang eng nge an tih aw hei a aw Mari te team a rawn thleng leh hetah pawh a rawn thleng zel a. Tlabung kan thleng ta tah hian motor kan dah a helai kawt zawl hi enge Home Mission School Synod Home Mission School Tlabung tih a ni a Purin te te thal e a hah tlak em? A thlak lo e a nuam khawp mai hei. Mawng te kham lo maw? Nge leng in han tlan nia. Lawm awm e Pathian hnenah lawm thu awm sela. Chuan hei hi kan ti lang dawn ni gate pui hi maw. Daruk. Home Mission Synod Home Mission School Chanpui Tlabung 1988 an siam a nih hi. A la rei lutuk lo umm hei helai hi kan synod compound synod hmunpui a ni a helai hi tlabung khuaah hian baptist kohhran te kan rawngbâwl pui baptist te kan unau te an lian em em a tin baptist lo pawh hi sak kohhran dang lian tak tak an awm teuh a chuan hei hi biakin pui a ni a chuan. He ti lai hi pastor quarter pastor ngei a. Reverend sila ngaih awm a te in quarters a helai hi a ni a pastor quarters umm helai pastor quarters a ni mami tunge hming Hlutei maw tunge pa hming eh pastor ami a nih chu a ni leh i nu hming i nu hming eh i van fel em em kum zai ni tawh eh chuan class classroom ekhei i van fel em em ve a naupang fel tak i ni bye bye aw umm fel lutuk Vanlalhruaii six years old trawh Silarin eh hlutei zawk maw okay good tha lutuk khawi school i kal eh tah hian maw a van tha tak aw school kal dan hnai bawk si trawh ale fel lutuk aw bye bye umm chuan hei hi biakin pui ania biakin hnuai hi hei an nawr eng emaw chu tin tawn a ni saw chuan hei hi nia lai hi biakin hlui ania biakin hlui hei biakin thar ania chuan hei kan thleng chiah a helaiah hian thingpui in tur te min lo siam sak a a hei ktp nula leh tlangval ten thingpui an lo siam a nih hi. Kim lo. Kim lo a tunge. Kim lo. Kim tawh. Tharatia awm tawh. Hei hi KTP te in diam. Nge ni chiah lo helai hmai vai ho. Ami KTP pawh ni vek. Thei hmai vai pawh mawi ngawt fel. Thingpui nen min lo vuak a. Hei pastor silo ngei awm a min lo vuak a a chhungkuain nu te nen. I lo dawng sanga nuam hle mai. E lo awm khawp mai. Tlabung a lo awm vang vang a pastor ngei hi kan lo a. Lo ka rawh. Thingpui in tawh te rawh. Wasa a thut na kha lo awm em? Thingpui kha tikhan lo in ila. Pathian a lo thusawi tawngtai na kan nei emaw a lo awm khawp mai hei. Nimin man ruah tura khawngaih tu emaw te kan rilruin kan lo ngaihtuah hma lo chu Pathian in a rawn thleng a. Pathian venna kan changa kan lawm hle mai a. Lawm thusawi tawngtai na kan nei nge aw. Lalpa kan Pathian duhtak min hmangaihtu i kohhran hote min enkawlna in min hmuh tir zel a. Hei ruahman angin Tuikual Kohhran Ramthar Committee hmalakna in helai Tlabung Chawnpui Pastor Quarters ah te work camp nei turin Kohhran mi te Zual, chau em? Motor i khalh tawh rawh. Motor i khalh tawh rawh. Khalh e, khalh lo e aw. E, khalh lo maw? E. E, hei chaw pawn lo chhum. Tawh mai hin tawh lo hei. Va peih dang ve. Aw la tah hian lung len thlak hle mai mai tak tawh a. Pute sawi nghal mai chu nge ha nga. Kal darh chi tawh lo ang, kal darh chi tawh lo. Inbual chu mai dang lo va. Kal darh chi tawh lo. Inma dawng i tawh na phei chu. Kan chawi tuan lo chhum a hei zo buh a ni ngei ngei ang a tum dawn chian nangmah chuan lawi rawng bawl a. Ai nawm zawk nula ho chu. I va hah dawn ve. Naktuk lam tan chuan kan pui thei ang che. Hei helai hnai lawkah hna ka thawk dawn lo. Hei rawn kan bawl ho vang a kan ei ho dial dial ang chu. Tunah hian chaw ei nghal tur nge kan haw phawt thlen in a haw darh leh phawt tur tih chungchang kan rel a. An chau hlawm ang reng a chaw ei nghal phawt an tui ni awm e. Ma dawng i tal kan hlawh lo kha chuan kan hlawh tling dawn lo. Nula nu te ten ei tur an lo siam a an van fel tak a nu te nen maw tunah hian engzah zah in tawh a. Tunah dar ruk leh dar ruk leh minute nga. Aw dar ruk leh minute nga ania chaw in peih der mai hi kan ei dawn a tlabung hi hei nge lah thlipui a tle a electric line hi a chhia aniang chuvang chuan light hi hei bulb hi an khai a eng thei lo light hmang hian ka pi ti hian lo keng char char dawn mi hahthlak dawn ve thei a zahawm hle mai ngaw rawh. Ngaw rawh chawhmeh kha rawn zuang Pahera chu va han lawn sang ve. An suah tawh chuanin mahni thleng mite chu suah ṭhelh lo ang chu. Hei a tla bung chawhmeh deuh ruih dawn ni tui dawn hle mai hei eng nge bawngsa ni tui dawn ve dan te cooking pawh ei chauh ngai ang a chau dawn em mai hei pastor nupui pastor nupui PS Hari pawh lo buai char char kinah youtube a lo en leh dawn nia an upload anga maw. Hei eng sen eng hang nge an tui dawn Hei rawn dawh zel ro chaw hi. Hei a eng rei dawn lo nia rawn dawh vat ro. A thim vat dawn hei. Battery a daih rei dawn lo tlat. Puar khawp dawh vat a ei vat vat chi. Lo chuan thil zing a bar. Nichinah hlu te hi ka lo interview a lo fel lutuk a. Class 2 a nu hming a hre vek a pa hming a hria class 2 nia chuan Lutei aw Lutei nia 6 years old a nia mah hi aw home mission school ah kal a Synod home mission school ah kal a a fel tak mai a ni fel tak a ni. Hei kan thleng deuh chauh a chaw pazara te ei thei maw tui ngang mai thleng chauh a kan chawl hman meuh lo chaw kan ei nghal a kual bala pawh a thim zingah a bar khawp khawp mai pukima pawh tui ram tak thim a ni tih ah hei a thim khawp mai lai hi maw eng lem lo ni kan mistiri tur te kan driver te thim zingah pawh ei dawn ni hei eng vak lo a dawl a pawh chau khawp ang chami te chu maw chuan nula Eleni pawh hi rinawm takin tan lamah chu hei tangkai dawn chuan hei hi thawktu helai thawktu kan chhuan chunga aw thawktu. Helai ami nia hei kan chhuan em em a chanchin kan hre theuh awm e an lo dawng sawng a an lo awm hle mai chuan aw upatea dawh mek a purina te pumawia te paruaite te sawtah sawn tunge pahera ni maw chuan hei an thalai. Helai thalai nula fel tak tak ten chu in lo siam a tlabawng nula fel tlabawng nula hmeltha ni tawp mai a ni chuan he lamah hian tunge ei tawh nge ei dawn chauh a mawi te pawh aw a in ready chho vel mek e Ka han ei ve nge. Emari pawh an tho harh peih ta e. Min liam san min peih lo san dawn ta emaw kan tih kha hei lo harh ta a tlai deuhah chuan khawngaih thlak awm khawp Emari hi kawng tualin a rui a. Zuala te Vura te Pu Duhthana pawh Pu Duhthana pawh kha suak teuh rawh se aw. Mari ei tur. Ha pu Mari kha pe phot lo. Thank you. Cái nòng na chặt tôi cái chặt ngay Tia la.